thiếu tu giống giống te chỉ bay vết bule join sum hi pali sam hi le pani khanin Pennsylvania huna lungal thei le chona huna chuanin lungal thei lai chuak tu minor sengamo zat ka anom na khur achima wangin antanga chuan anom na khur achim ta ka wang chuanin khur hlui pakhata hinan tlalu ta chumi huna chuan tang ani ti chuan engamo sa chu khur an ron chim thuda khanan tlang chuak mana ma se engamo za chu an tlang chuak ve man lo ani ti chuan chan chuak tu ten julai huna minors mi pakua tang te chu lak chuak tu minan beita theito choin nasa takinan beya kholian pui le rit pui an ron kenga ti chuan an thian te le hnuai tang te kha lak chuak tu min an khol chuan an zuk ver ta ni ti chuan an khola an han ver chu thui tak mai an ver to nu fit za chuang zet mai an ver to nu an thian te khalai huna tang te omna an thleng trep to ti khan an khol ha a bit a kha abung ta hlau maya ti chuan an khol ha chu siam thatan han tuma lak chuan han tum chu atang ta tlat maya ti chuan an khol ha po chun la chok hlei the lowa ti chuan aya khol thazok le a verna khol thazok kha khopui rangin an cha le ta ti chuan a khol verna thazok lo thlen ta ka chuanin ma an verna tanga fit somsari le panga hla khanin I khurdang an thian te zuk chan chuna tur kha an zuk ver le tan thian te ma kha zuk ver po an tumani ti chuan thei tom chuan ve an be nu chuanin an thian tom na chu an zuk ver pop thei ta ti chuan lungal thei lai chuak tu mi pakwa ti chu him takin an la chuak thei ta ni ti chuan an nuwa chik takan han en le chuan an lung al thei khur a thian te lak chuak tuma an ver na ma sa jok khalo ver tlang serang chuan khalai huna khanin I lung al thei khur hlui dang tui tam tak omna kha an zuk ver popanga ti chuan an thian te kha an thian te omna khura khan kha tui kha zuk lu tanga an thian te chu khur chunga tuya an lo tla mai don alo ni reng maya ti chuan an thian te an zuk laina masa jok a hlo cham kha an hriat lovin mal so na lo ni reng mai ni iswabula cross lera an khen be te kha rukru an nia ti chuanin khati hun lai khan ruk kha du selang chuanin tan ina tang tur point hrem thei ani ima sela tan ina tang tur hrem thei ni si kha hrem na na tak mai cross a ken be khanin hrem an nia ananga ngang khop maya amai ro chu na tak mai a hrem thei na bera a zonga na thei ber mai cross a ken be an tora wang chuan a ding lama an ken be khanin damna changa an chedong cross chu atan damna lo ni tani e khovela mihring te kanan pian chua hianin a chang chuan kan nu na thil lo thleng te hi a chan le wang kan hre thiam thin lowa kan vui thina hreum kan ti thina ni jopa me po kha pathian tri tu nia nasa takin setana na hiam po khan pathian ka soi chedu lo ni amai ro chu a thian ten nasa tak maya jopa chu pathian an sia lo thi lo tura an han ti khan ani jopa chuanin hreumati ve khop me rei tak chu tang ma sa to ba phei chon a piana kha an sia lo piang lo ta lo zo bila thamai tur ti ta chu ta tak chon pathian chuan jopa chu ron beta pathian chuan jopa ne na chuan jopa I kheve tak lo inuna thil thleng te I khe tak lo ni he tilaya sajuk no te no an nei dan te chum lo in siam dan te he khovela ni le thla in herdan zong ka thil siam zong hi I khe fia zo em ni eng wangin nge isoi sel tak mai in jo pan na khan pathian chuanin I aron thrila ni thong le vir na ron thrila ni ti kan huwa na tinge pathian khan jo pan na khan khatia khan ron soi tak mai mishing te hian kan no thi lo thleng te hi kan hre thiam thrin lowa na te lungai na te shom te kan tor chang hian pathian kan dema harsa kan ti mai thinani
nima sela kanuna thil lo thleng te a hun lai jon kan hre thiam lo thina abigin thi na te kan hmangai ten min han kalsan chang te phei chonin she om kan ti thina engwangin nge he kanuna alo thlen kan ti thina ni zek tro pui tak mai philippians ya khan lekha buzia ka where is god when it hurts ni nanna ka tor chang te she om kha tor chang te hin khoya nge pathiana om tin lekha buzia ka chumi chung chang chung thil tam ta ka zia ka ma se kha philippians ya athil zia zinga thil pakhat ka du teu mai chu pathian hian kan thana turin engkim aro thina thina alo thlen chang te hian mo christian te hi hengna te hian min ka san bik mi alawa ma se pathian hian khang har sarna khan mitin tan hian zirlaya da kha kha atur tu ten zir chuak lo maila tu emotal chuan kha torna mang khan lo zir chuak an zirlai alo zir chuak ani tiani chu wang chuan hele a chuan heng torna te kan hre thiam tak tak lo 100% chuan a hria zo vek thelo ma se kan pathian chuan khang thil thalo zong zong te ka thil thazok aron cher thei ni ti hi Bible po kan mu aziak tu tam takin ziak boga tin nang manu na ngi po kan athleng ve nge to in kering ani chu wang chuan achang chuan kanuna harsana lo thleng te kan ta na thalo tur min ti chede tur mo kat siat na de tur mo kan ti chang te hian ma se hun lo kal zela kan ta na thazok tur pathiani na ita na thazok tur arwat te po alo ni fo thinani chu wang chuan zam lowila kan thana tura engkim ro tu pathian kan nei ni ti hriela kanuna harsana lo thlen chang te kan tra chang te kan lungai chang te lalpa he natna hin engzir lai nge ida khongai takin min zir tiro hele a chul khethiam lo maila wana tal lalpa min hrit fiang che tin pathian en hian I tong try thina mu lalpan malzo vek ro se amen